ตุนจมจุก็กุดก่อยเวเลียวเตก็ลิมปุยเอ็มเทรนก็ขอหเนมเตกันติลังโดนะให้ฮิสรอนปตาเฮียนินมารจาอมากสนตาติจวนินมารจาโจอมลันอมโจอโลงอีขบมายาสรอนปออันปาร์นสัชินเลนางาอนะปาร์นสัตกริงโตนี่กุมินโจมารจาปอให้อาระนัสักขบมายาอาซาร์นสานี่ทั้งราไอไลได้นี่ให้เฮตียอันนี้ละว่าอันซาร์นสเมมายาอาระปนรานัสาตัวนักันหมู่เหล่าปอให้อาเซนเตอตามเมมันนี่อาเทนโจรามาสาเตจวนเหล่ามินจันตามินติลิมเมมันนี่ปตะมารจาอาระเทติค่ะกันสวยดัวตินจกเตติโปฮีหวนเครง่ายลวะปตาเฮียนินอาระดูเมมาฮีอาระชักขบมายามาเซกฟปาอินโลจากลุตุกะอันโลวะโลเซละอาระอังคันหลังเซชัดเตลุเนนอันโลวะอามาระโจเอาแหงติฮีอันโลมาสาปตาคันจกเตดูหุ่นน่ะโลตัวกันในตากันในนี่โลเซียมเวรโอปรุนเตโปติฮิอานินปรุนเซนเตโปอามันลามากติลังงูนะก็จันนี่ละฮิอันก็วิดีโอฮิอันอันชะดูเสียโมจิสังมันเทียนเนี่ยเฮงเตฮีนิสมเลปัสสริอันนี้ตัวก็เลยละว่าเฮงเตโปฮีรุนมุยเนี่ยให้จุลกัจุลนี่ฮีอันเราจุลตัวก็เลยปุยจุลรามันนี่อาจังกายเลยตกกันมังนัสลตกรึงไม่ในรุนมุยหิมออันฉันบุกลุลไม่ตัวจวนอันโลอุปตัวอันโลเรยตัวติยันจุลรัมอังคาอันนี้ตัวนี้เฮงตีมารจาอันนี้มารจาปุยซามารจากัทเลียกันรอนจอร์จันเลตัวติยันปตาฮิยันินเองกิมไม่ฮีอันโลชัดเฮียหวานเจ้าตักง่ายโลอินบุลหวานะมารจาเตรอนมุยเตอาจิสังฮีอันโลชัดดูเมมาเฮนี่มินะตุยเอาหงะอันโลเลียมะเฮงเตฮีปุโรนันนี่เงเรียงปุโรนันติเงมันนี่เฮงตีกันโลนัสสาอันเจ้าตัวนี้ฮีฟังระคันนี่อันระนัสเมมให้โลอุปเวียตุนจูมาเซอปาร์เตนละอมเซละกันโลนัสเมมเฮลายาฟังระกันจีนฮีที่ฮานินตมโตเตโปอามาสาจูอันบอดชัวมายาอันโลเจ้าตัวตุนจวนอัทารกันพุนเลยโจปุรุนเตโปฮีอันจังกายเมมให้เลละมาซอนกันละเฮกตัวอันจิสังชังเสียมนัดเตกันหันโบละจดนี่เตโมให้บุลมีคูรุนมุยบกันนี่รุนมุยเตเจียกดูอินอัชเมมาเลยง่ายโลฮิอันกันในเวนี่ปตาฮิอันินวันเจ้าตะกะอังฮีเวนัสเทนิติฮีอาเชตูกันนี่นาเบียลเตอันมาติฮิอันปังปาร์ไม่ปากะฮิอันโจปุรุนเตติฮิอันินกันปตาให้พุนสนหุนดอนต่อปดเลียนโจกะอันบุกเลลุดไม่ดอนนี่อันจังกายจิมเตอคันินจิสังในเทเฮงเตมารสเตเตเบอร์จีค่ะอันนี้มันนี่ปดเรียดกษัลตัวเฮงฮิตโซอันชวนทูเดอุปกติฮิอานินกันกอลเลดอนนี่ฮีเฮงเตฮีปุรนเซนอันนี้ปุรนเซนกันลักเจ้าโตนะอันนี้ที่ฮันินปุรุนเซนจนนี้ดังก็สยังคันอันน่าจังอินบุลตอบเพลงตีรจังตอบเพลงเห็นไอ้ที่นี่เองตีกันหันหลักโจโตนานี่
ma selangin ti hianin kan han pot phonga purun hring tui em rim na lutuk lo chachania tan tui em kha nia purun sen hi kan chin ang hi avain atir tangin bo thlau om lamin a eizo vek theini chu an that na em ania hei hi basha ni basha hi kanu hian a pon thina tha tek thina ipa balu kan da kha pon ang tho ni ange ka tia asir te ka hol kwa a chi kha coverol lu ta achung lama nen sir tina an thalua a ren do ano sia ka la then zo kan nakina a takte kan la phor anga atak phor hun a hnai to kan la lan tir le ang hianin a thar thei don ani hei hi pudina ania kan la rei to em he pudina hi atlo reu lu toka an ro de ubem thina ron chor zela thingpui fe te akar kho kan da ta hei an ron tha chhole don to ni hi an buk khat tlata tikhan chau hun an lo nei ve a ro thleng hian an rowa ma se tui ka lei zel a ron chor le hluak mai thina le tha tui te hi akar a hian ka zuk lei thina an ngei em ani eng te hi fangra ni a chotol chia mai me khan kan lo reng mai a heng te po hi ba khor te ka ching boka a hnuai a khwan hei hi toi to ni a ra treu mai som ni chuang ra hi te hi a chia kan ti china kan han zo ani hi kol thei te po an ra kol thei te hi akung te viau nanga som ni vel bor hi chu ara ve kum tin thina alom om na hi le min ti hlim hian thei te han phun hi a phur oma min ti hlim em thini ni mu thei rengan a hniam taka an han ra amo an han min te hi alom omin min ti hlim em thini ni ko toi te hi kan ne kan kota kan kot kova hian PHCE ne na kan in kar ram ol fitli nyang cho wang mo khanga te le khanin a thui zong kha fit somli vela nyanga sinlo mi zo sinlo zoram sinlo hi kapuna kumin cho ara ve sikul no pain tong thina hi te an du ve khopa balhla te po hei buhni a om ve na to ania abu hi alian em maya a mu nom ve em ani ko wa te khan hei bal la kwal mo ang chi long bal hlan ti nge ni bal la kwal an ti maya a thadu em ani kol thei kunga zama pangra e chi kan lo fangra hi ka hmui ngil nge ni ara thei lu to ka hi ara tam lo lai ni hi kung khata hianin som thum te som te tiang khan an ra an mu nom em thina ni hei akum hlun chi ani a fangra cho tui lei pe phei chuanin an nula an ron ra reng maya ra masa hi ra sor siawa alo rei hi chuan pahnih pathum te hi an lo ra kan in rel te kan tilang nge document alo nianga heng te pathian in sak pumin phal huna chuan a rel te kan mudon lova Christmas par te po hei ko chak lama tangin kan la Christmas te alo hnaya parful ve khop mai te hian pathian in min venganga kan la sa zo ve tura ngai la an hnuai kong an hnuai a hian kan la oma document tan
กงโกะก็อมจางไม่ในตัวน่ะพอเห็นหนวมhi ka tia thlai vel pangpar vel ti mo kini pasal son to hi chu in ti hlim thiam hi kan nga ya heng te hi mai pol ania ra ve wa thin ni mai pol hi pahnih thum hi chu hi thuam riat ani a thuam riat ania ka siar pasari chen ya thuam sari ania nge thuam riat ani kha kongkal ho hian an ron tia hemi thing buk hnuaiah hian thing chi hrang hnuaiah hianin bakhawr sangha bawm ruaka bakhawr ka han phuna a thadu em mai ni chu bakhawr hi enge fai lai le au lai ah hianin alo thado lo zawka enge nikol theikung te thingkungin balhla ten a zapa ma selangin khamini salutuk lo hnon kha bakhawr hian an lo ngei zia hi tawna hian ka hmu chia ani an thalutuk mai emaw an tuihnai sia kala la phal lo an hmu nawm sia hi an khat tut mai a enge thingkungin a zap hnuaiah hian lo phun thini la an tha em mai ni ti hian pota ka khawi te kan la hmasa kan ei hmasa hei a bula ruakah hian kala phun le dawna bakhawr thingzap hi alo pawi reng lo ngei em ani tiang hi engemaw kut awl lova thlai le pangpar kan han ti neuh hi min ti hlima min ti hrisela thianah kan lo nei ta a thian kan kom chuan kan khua engma kan ti lo chuan kan leng ta kan va lena thian kan kom chuan mi chanchin thalo te kha sawi hi lo ol em a chu chuan kan nuna ti hrisel lo kan taksa te kan tharau te min ti hrisel lova mani in bul velah hian pota te eitur te pangpar te hi han khawiin han enkolila kan hlima ni leng hian a hlim thei ni rilru hrisel tak hian nitin hian a awm thei ani ina kan awm thei chuan maw chuwangin engemaw neuh hian tila hei ai lai dum te min pe kan ko oi awang lam fit li nge fit nga vel dung zawng hi fit som nga bor vel anianga kan in chim chin ko chete omate khanin thil ka han ching ve boka leilawn hi ka do ti hian thlang lam te pawh an lo lang iara engemaw hi han ti rekila leingai lo hian min lo pe thei em kan hlim boka kan nun kha maw kan nun kha a hrisel duh tlangpui nei chu awm aw lutuk chuan thil a thim lam ngai tuah te kha olta thalo lam te ka video te min lo hlut sak ka lawm hle ani